pula dison tuiliana disonin chaklama tangin nol aron len khoma sonin so ai kanin om ne thang hiang renga hianin ain nol nangka alen pa tian elai hi kan thenom nu huan ania mayan pen lak vak koi ka thela tian som dua thua mayan koi ala kon la chuang la ti hen mayan te om thu me yan so lam so ar bu na lam pamania chuan e la igen ti ta kor ti hen side drain and cm chawa a hian ran luam khan ti tu khop mo mai wa phei chi sur tam se tam bia wanga heng hiania nol te ti hian len khoma ti khanin sa thei lok lo khana oma ti chuan chu tuyen tam man tam khanin an len thata hup mai kha sabre ka tuang kai an ti tak mai hau em mai chu nia man kuma po ching of heng lam ta mi la to khamo ka tiang khan heng kor bulve la hianin tuma om lo turani ruwa sur lai chuan kor bulve la om chuan khang nol ron len thathei lo tuina aron nol thak le siron ni hup khanin tu po alen theya chuwang chuanin tim tur le turani ti kha kan sei du ani ole ei ti hianin tun ruwa sur lai kan chuwa in enatan kan ti ve vel mai maya helai kanom na zone hi leitan hiam zone kha ani lo deuh hleka a leilung hoidan hi chuanin leitan hiam zone ka chuni lo deuh hlek ma se leitan hiamina a huam chin vek thawani chuwang chuan hei heng lai chho vel hi a thin em maya hei heng te pawh hi tui a tama tianga ru a sur tam chuan a den hle don ani so lai pawh so aron ni but mai so le so lai so aron hor chawa yang son a pui khop mua maya ru a hi sur tam ta via ven sur rei ta viau se helai hi aron tolang em tollo hem ti koi kan sei thei lawani chu wang chuanin ai ru a sur lai chu in ti hian karon ti zuaya in om na kha a lei kha a nget lo viau anga ifia ani chuan ru a sur lai ten tlema en tim kur ve deuh hlek kha ngai ni hoi lai nge min mai theyang hoi lai hi nge che hret ti te pawh kha kan en angai ni hei tuna kanom na pawh hi simenin an han khu hle a khu tiang puan in bul vel an ti veka amaro chu heng te pawh hi leimin tak o ma hei heng lai te tia aron tlak chuan mo heng lai te tia ron tlak vai chuan heng lai te ron tlak chuan eng ma lo mai kha ai do na ni chuan hei ti hian karon tilang ve khim mani hi in bul vel te in che vel te ru asur tam chang in I hlau thong thinem chu tianga hlau thon na deuh ni chuan riak chua mai kha a him hle ani ti kha kan sei du ani